Amy chu Leipzika an hotel pindana avei kwal seka kamang zo vek to kar khat chung kamuto meulowa chhana kan zonte kan hmu thei dawn ani hmele atia abula chuan au nau nu anoi athu ve boka a phone a TikTok video en pain henu himo min hral tu chu alo ti ve boka enoi po aham hai zo henu hi muta se engtin nge hadon sonang athin rim na athup zo kherangem a hrebik lowane Amy le anote hi phiran nia hriat than har khopa inangan ne chung ko ranga seilian an nia andin munang boka ding hi Georgia mi sing te la om ti mu chuania ma se chung thil te chu chui zui om lovin poi khoi tuman anom heklo tuna Georgia tangin Germany an pana until zon to ber an pian anu muan tuma hei hi anjin kong thui tak mai top lam anita ome Amy te unaw in chartan na hi kumsom pahni an ilai dai toina nia Amy hi Black Sea bula acheng thrina anu chuan khatilaya TV solar Georgia's Got Talent ayan puya chu so a chuan mei chano pang hi aron lama Amy nen ani nang satlia lo danglam na omlo ti mai turane mei chano panglam lowen tudang te chuan anu hnena engwangin nge Amy kha minglem bua kha so a khan itel tir tin aron chua chala anuero chuan mi zongjong hian mele pian hmanga anpui kan nei vekalom tin alo chang hloma hei hi Amy in ama ang chia om ti hriat ranna ne kumsari aliama kumsang ni som ni pakhat November thla khan Amy chuan TikToka amit mulaver thar video uploada Tbilisi khuwa cheng kumsom pakomi ano chuan athrian te kaltlangin alo hmufuwa hei hi chu keima ang chian hi mole atiril ruwa ano chuan TikTok video mi chu tungeni ti hriat tumin azong zui ta ngal a hmu thei mai lo an university WhatsApp group a video khathe darin zonpui turin angen boka University a hian Amy lo hria anom fuin Facebook kaltlangin anin bepop theita Amy chuan amaron zong chuak tu chu kumsom pahni anilaya Georgia's Got Talent ama ang chia chia meichano panglam khani ti hrengala hun rei tak ka zong to che sin avatia keipoin tin ano chuan alo chang leta social media kaltlangin an pahni hian an chanchin hanin zota inanalai an nga hle tin hrechuak an pahni hian kritsiki damdoin tunan ti top to an piang vevea an birth certificate atangin kar khat vela in hlatania phir chu soilo una wani theilo ni nalang amaro chu aninan dan ngai toin inzomna enge motal an nei turane achan chu anri moi ngai thak du zo ngai nanga lam lama an tuye mema an hairstyle thlengina inanga chuba ka chuan rulam natna in thla chon thei chi an nei ve ve boka aninan na lai an hai chua tak zela phei chuan an pahnin kara hian enge motak a om an ring zwal ta tul mai ane social media anin biak thin nuwa hian ataka in hmuhrim hrim teang antita a kar khat nuwa Tbilisi khuwa anvain hmuwa Amy soidanin darthalanga inenang chia kane kan mel ainanga kanno ainang chia boka ama hi kania keima anive bok tila adik berang tinasoi inlai china neilem lo inang tak tak anom thei tian ria ma sen ni ro hi chu kongeng kima aninang veka angai thathlak tamie lo mai heiwang hian an chung te chu an chanchin an zota an pahni hian kumsang ni pahnia khan a ran ve ve in fata na lak an lo ne an chanchin hlui an chuina an birth certificate chu adik zan lo ti ten hu chuaka an pian hun chu phua chop vek ka lo ne a
Amy hi fata na lalu tu te hian fa nei lova an thian te kal tlangin damdoina naute du lo anom thrina doctor hna poisa pein fata na lak thei tian thria anoi pom sei lian tu te poin chu tiang chi a chu thriain damdoina tangin fatan asan ve in an la alo nia an chung te hian poisa tam tham fe han senga fatana anlak hian phiran ni tian threlowa fatana anlak dan la chu dan kalani tian thre heklo hetiang lai hian Georgia ram hi abuai hlea damdoina thok thlenga anin hnam hnoya wangin fatana latu te hian danang thlapa engkim kalpui ni tura te an ngai alo ne hetia poisa tam tham tak an se na wang hian Amy le ano te chuan an mani ring tu ten an hralani theyangem tingai danan nei ta Amy phei chuan an nu dik tak zon chua ngal rum mai adua anoi ro chuan min tui thar tu zon chua kher hi enge trulna ativet hungane Amy hian Facebooka Georgia dan kala naupang le an chung te in thren thranna ta na thok tu pol achar tharin an chanchin hi a hril zui ta a Hepola hian German nula halo omve anuin kumsang ni le pahnia khan krisiki damdoina phira ringa mase vanduai thak takin andam chuak zo talo tia a hril thin thu aron soi chuaka Amy te unau chuan hei hi an mani ani nge yan ringa ron soi chuak tu nen hian an DNA hanen diktira an pathumin unau vek an lo ni tachi arenga anu chu Germany cheng azai ani Amy chuan Germanya vakala vahmu ngaladu anoi ro chuan min thral du tu nia ahnena tang hian thudik po kan threnek lovange ative thunga Amy thlopin Germanya chuan akal ve ta tho thungane Amy le ano te thil to nang hi mi sing te linan to ka Facebooka group an siamin member po mi nuai ni chuang anoma DNA endigna result ta tangin an chung ko dik tak zong chuak theita te po anom nual mai Georgia fahral chungchang hi kumsang ni som ni pakhata tangin riat chua ani chau nge ya journalist tamuna muserichi awma anu thin nuwa an in athenna aba certificate apianian zia chu do tani ti muchuaka chutatrang chuan achung te dik tak azong chuakin Facebook kaltlangin hepol hi adinta naute hrawlawanga an chungte dik tak nena in thren rang an lo tam em mai tiron lang chuak ta ngala Georgia hian hetianga fahral hi sangkhazakwa somnga chowa tang khan in tranin kumsang ni panga thleng khan soituran om alo nia fahral hi thren khata chuan an chungte ponin nam hnoyanga doctor te po anin nam hnoi ngei tura tamuna chuan anga ya hei hi in thurala poi khoina neya taxi driver atanga mi hausa tak tak sarkara mi poimo tak tak thlengin anin rol tura aruata alobera naute hral hi nuai khatvel talaniang rohmanna felfai taka poi khoina ni ati tamunai hria theichina fa du lawa hral thren khat tanom ve boka amero chu tamtaka chuan na thok ten infa hi adam chuak zo lawang tia no sen thi ruang an hmuwa an fa te an hral sak tak te po anoma no sen te hi US Canada Cyprus Russia le Ukraine te mantau tak takin an hral thrina kumsang ni le panga Georgia in mihringa sumdona kai hnoya dana siamta ka khan aziom ta chau nge ne enole Amy te khan anu muturin Germanian pan khania asasea pheichuan eno hian kirle mai te duwa mase atlai to anomna pindan le lama chuan annu azai chuan alo ngak reng to a pindana anvalu chu aza hian an pahnin alo kwa chota amit tui aluang zungzung aza chuan kumsang ni le pahnia fa anei hnuwa khan adam lovin
ni khoshalovin aoma aron harle chuan afa phirte chu an thi niin damdoina thokte chuan an hril alo neya anu hian afa te thianga angai chu a hmu chuak le a afa te poin an pian anu dik tak an zong chuaka om khom le ro chu arem chang to lo online be pop zui zela in po take ro chu an ni to lem lo thungane kumsang ni som ni pahnia khan mihringa sumdona hi Georgia sarkar chuan kachui chiange ativea case tam tak chu arei to wangin chui zui the ni love ante tamuna khan sarkar hnena adata le document na yangte a hlan chonga sarkar hian kan chui chian na report kan ti chuak don lo ti chia an thril thunga Georgia hian document le data vonkonga dan khir tak mayan neya ma an la tak thei ri lawane in thren thanna le in hmu le na chungchang soin enoi chuan kanuna hian engemo kim lowanga in riatna kanei tlat thrina kamumanga meichano pang pakhat samdum hlap mai hian minzui kwala kahun man dan te minzot thrina emi ka ton khan chumu mangchu are dai tina soi emi le ano te ang hi mitam takanom kan ti to kha ma se an chung te lazong muzo lo an tam hle tren khat chuan an fa te thianga an ngai ma se tun hnuwa an han chui chiana an phum na lai ni an soya mu tur engma om lo an fa te chinero hriat zui tur la nei mi lo te anoma khovela no central na lian ber ni hial turangai hi engtiang chia thuk le trop nge ni ti chu Georgia sarkar wangin hriat thei alani lo thungane